Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin ka rawn sawm leh hmasa cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ange. Thufing te bung 14 chang hnih dik taka awm mi chuan Lalpa a ṭih a, mi tihmawh erawh chuan a hmusit a ni. Chhiar ang. Loving you ziaktu Becca Ka hmai chu a sa hat hat a, I biang a sen vek a nia a ti leh. Ka hmai chu ka hup vat. Couch lampang pan chuan ka kal nghal daih bawk. Couch ah chuan ka thu thla a, ka hmaah tak chuan a rawn ding. Kan haw rual dawn nia ka thlah ang che a ti sup a. Mahse kei chu ka haw hma thin si a, ani erawh haw hun bik a nei lo. Tunlai phei chu hotel lamah hian a buai zual a, keimah vanga a hnathawh a thulh chu ka duh lo. A, a ngai kher hle nem, OP nen kan haw rual thei tho alawm, ka ti sep a, a rum deuh nghut. Ka bialnu ka thlah duh alawm, min hnial suh, tiin a seat lam chu a pan a, lehkha check leh nghal mawlh mawlh a, hnialin awmzia nei dawn lo tih ka hriat avang chuan Ka hnial zui duh ta bik lo. Haw a hun chuan ka ding chhuak vat a, boss chuan min lo en vut. Lo nghak lawk rawh, hei hi ka zo anga kan chhuak rual dawn nia, a ti a. Ka thu thla leh zal zal. Ka lang le, a tih chuan ding chhuak vutin office atang chuan kan inzui chhuak a, inhnuai lamah chuan chhukin hnathawk ho chuan min lo en hrek hrekin ka hria a, nuam lo ka ti ru hle bawk. Awpin a sawi tak kha mawle. An zavai hian boss nen hian inngaizawng angin min ngai vek a. Mahse chu chu vawiinah khan thu dik a ni chiah a ni. Ih, ka va inthlak lawk ange ka ti a. Nui sukin a car a min lo nghah tur thu chu sawi a, a kalsawn nghal. Inthlakna room ah chuan ka lut a, OP pawh chu a lo inthlak mek a. Inthlak vat la, ka lo nghak dawn che nia a ti zung zung a. Boss in min thlah tum a, ka ti sawi sep. E, awle, ka hrethiam e, anih chuan ka nghak lo mai ang che aw, a ti a, ka bu nghat nghat. In mang thain a kal nghal a, boss chu a car nghengin a lo ding a, I lo va chhuak har ve, a tih chuan ka hmanhmawh ve zia chu ka ti sep. A hriat pawh ka ring em em lo kha nia, mahse a lo hria ni mahna, a nui suk a. Ka thutna lam kawngkhar chu a hawng a, ka thu lut zui nghal a. Motor khalh pah chuan ka kut chu hum reng a. Boss, tah sawn ding luk la, thil lei kawi ka ngai a, tiin dawr awmna chu ka kawk va a. Bawihi, mahni bialpa te boss tiin an ko ngai em ni? a ti sup. Ka ko thang tawh chia ka thiam lo alawm, ka ti a. I zir a ngai dawn nih chu, engtia min koh ngei duh? a ti sup. Ka ner nang. Ka hre lo, ka ti sep. Duat tih pawn min ko thei a, a tih chuan a teuh lo mai, ngaihtuah pawh ngaihtuah suh, ka ti vak a, a nui hawk hawk mai. Anih chuan engtin nge min koh dawn tih chu lo ngaihtuah la, a ti a, ka bu zeuh zeuh. Car atanga chhuakin dawr lam pan chuan ka kal a, spicy noodles ka lei a, motor ah chuan kir lehin ka thil lei chu a hmuh chuan a ner nawk. Khatiang thil ei kha hrisel lo a nia, a ti nghut. Vawiinah nilengin ka ei chak tawh a, inthlahrung tak chung chuan ka ti a. Aw le, mahse ei zen zen a chi lo ang aw, ka phal dawn hauh lo a nia, a ti a, a inla thu vel lutuk chu ka ngei hle. Jasper nen pawh kar khat lai chu kan inzui ve tawh. Rin ai takin kan inkar a tha a, ka lawm tak zet. Washroom ah chuan ka lut a, chhuah mai ka tum lai chuan an thil sawi vang chuan ka chhuak leh ta lo. Effie zah loh zia hi boss hian a duh tak tak hi a ring a mawni? A nawm chen nan bak a ti lovang hmeichhe pakhat chuan a ti a. Chu chu lawm hmanni lawkah a rawn thawk ve dek dek a. Boss a zar buai ngam nghal a nia, hmeichhe zak lo tak chu ni. Boss hian a duh tak tak awm si lo a. A thiannu zawk chuan a ti ve leh. Ngawi rengin ka thu a, ka chhung lam chu a na zawk mai. A duh tawk a nawm chen nan a hman hnuah kalsan ang a, a chan chu chhe ve khawp ang. Mahse khawngaihthlak pawh a ni lo, boss a chhai ngam ringawt pawh hi a mak zawk, an ti leh bawrh bawrh. A hnuah chuan an chhuak ta niang thawm pawh chu ka hre tawh lo. Che chang lovin ka awm reng. Chutia ngawi renga ka awm lai chuan ka phone chu rawn ri thut a, ka phu zawk leh nghal. Ka phone hi a thar a ni a, ka la khawih thiam mang lo. Screen chu ka en a, beer tih a lo lang. Ka thaw chhuak hawk. Hello, ka ti zawi sep a. Cherry, i va rei ve, lehlam ami chuan a rawn ti a. Ka lo kal dawn chiah, ka ti a. Ok, lo kal vat la, a rawn ti. Phone chu dah nghal a. Office a ka luh rual chuan min rawn pan vat a. Enge thil thleng? I hmel a ti khauh lo ania. I chauh hmel lutuk che ri. Min ngaihtuah hmel zetin a ti a. Umm, ka chau deuh mai mai. Ka thu hahdam anga ka ziah leh vat mai ang, ka ti a, ka nui lui hram hram a ni. I duh chuan khumah va mu la, nakinah ka lo kai tho ang che, a ti sup. Ka hnial lem lo. Khum lam pan chuan ka kal a, ka hnung lamah chuan min rawn zui ve zel bawk. Ehi, changtunu leh changtupa hi beer, cherry tiin an inko tawh dawn a nih hmel aw. Beer i duh chuan hna va thawk rawh, ngaihtuah ka ngai lo a nia ka ti sep. Ok, hna ka va thawk zo vat ang a, ka lo kal vat dawn nia a ti a. Ka chala fawh vang vang hnu chuan a kalsawn a. Nichina hmeichhe pahnihte thusawi kha ka ngaihtuah let a, ka chhungril lam hi a na ngut ngut mai. Kan inngaihzawn atang hian vawi khat mah min nawr lui ngai lo. A tirah kha chuan min duh tak tak kha ka ring bik hauh lo. Mahse a chezia en hi chuan min duhzia ka hmuhsak thei. Kei ngei pawh hian ka duh tawh hle bawk. Anni thusawi vang mai maia kan inkar tihchhiat hi ka tum hauh lo bawk. Ka rilru chu ka kawm melh melh a, kan inkoh dan te chu ka ngaihtuah let a, ka nui sen sen. Khani ka chhani tuk office a rawn kal khan Cherry tiin min ko a nih kha. Chutah ka rilru a rawn lang hmasa ber beer tih khan ka lo ko ve ngawt a nih kha. Ani lah khan a lo lawm em em mai lehnghal a. Ka hmai za mer mer vang chuan ka hmai chu ka tuai puat a. Mahse a rawn zat mer mer tak avang chuan Nera nang chung hian ka meng chhuak. Beer chuan hnai takah min lo bih chhuk run hi lo nia. Ka phu chiang lutuk chu thawh chhuah nghal ka rual a. Khatiang em em a hnaiah khan ngati nge min lo bih a? Ka ti hlar. A nui suk duh chauh leh nghal a. I nuam deuh tawh em? A ti a. Umm, ka zia tawh lutuk ka tih chuan. Ok, anih chuan kan haw tawh dawn em ni? Haw hun viau tawh ania, a ti sup. Ka lo mu rei viau a ni ngei ang. Tukverh atang chuan pawn lam chu ka en a, a lo thim vek tawh chu niin. Ka tho chhuak a, kan inzui chhuak nghal a. Cherry, kalkawi lawkna tur ka nei a, min lo nghak lawk rawh aw, a ti a, ka bu zeuh. Motor atang chuan a chhuak a, a kalna lam chu ka en zui reng. Chutih lai tak chuan Rosie chu ka hmu fuh a, beer kalna lamah chuan a kal ve nghal a. Anni hi inhmuan tum tihna em ni? Rilru nghet zan lo chuan ka thu reng a, a rei phian leh nghal. Ka awm mai mai thei tawh thlawt lo. Car atang chuan chhuakin beer te kalna lampang chu ka pan a. Engvang nge ka hre lo, mahse ka chhungrilah hian hlauhthawnna lian tak a awm. A chhungah ka lut a, mahse ka hmu mai lo. Pindan pakhat awmna lam chu ka pan a, Kha nu vang khan kei hi min kalsan ang maw? Rosie chuan a ti a, ka ding chawt. Ka sawi nawn tawh dawn lo, thil engkim chu chiang takin ka hrilh vek tawh che kha. Chuvang chuan sawi ngai sawi nawn reng ngai suh se. Bear chuan a lo ti bul hmuk. Ka ta chauh i ni. Khatiang hmeichhe ṭhing zet ai kha chuan ka ti lawm thei daih zawk chi tih pawh nang hian i hriat kha. Khatiang hmeichhe class hniam lutuk Rosie vek chuan a ti. Tawng tam vak suh. Ti khauh furin kawngkhar lam chu a rawn pan a. Hre reng rawh, nang hi ka ta chauh i ni. A ni lakah khan ka chan dawn hauh lo che. Rosie chuan a ti tuar a. I nihna hre rawh, kei hi i ta ka ni ngai lo va, ka ni ngai bawk hek lo vang. Tiin beer chu a rawn kal hnai a, hmanhmawh zetin ka kalsawn nghal. Beer a lo thlen chuan car ah chuan ka lo thu fel leh than tawh. Ah, rin aiin ka rei zek a, a rawn luh rual chuan a rawn ti a, ka lo nuih sei ringawt. Rosie nen an inbiakna ka hria tih sawi lan kher ka tum lo. Chuan ani hian min duh ve tak tak niin ka hria. Chuti ni lo se chuan Rosie bulah khan khatiang khan a sawi hauh lo vang. Ka chhungril hi a hlim veng veng mai. Inthleng min thlah a, lo lut kawi tura ka tih ngial pawhin min hnial lui tlat a, ka ti lui duh ta bik lo. In ka lut a, ka inbual fai nghal a, chaw ka eikham hnu chuan engmah tih tur em em ka hre si lo nen khumah chuan lawnin ka phone chu ka en vel ta mai mai a. Taka ka la sawi lo. Beer nen kan inngaihzawn hnu lawkah khan phone thar min lei a, mahse ka la hmang thiam lo lutuk. Keypad ka hmang thang a, hman nuam ka ti daih zawk bawk. Youtube ah chuan video nuihzat thlak deuh deuh chu ka en a, ka nui leh har har thin. Ka phone a rawn ri thut a, beer a ni. Nui var var chungin ka la a, Hello ka ti zang vah. Cherry eng ei tih a rawn ti ril ruih a, YouTube ka lo en a ka ti a. Umm hei ka chhuak lawk dawn a a rawn ti leh sup. Khawiah ka lo ti nghal vat. Hna lamah kan thawhpui te hmuh lawk ka ngai a, ka haw hunah ka lo be leh dawn che nia a rawn ti leh a. Awle ka lo ti mawl tawp, ka ngai che a rawn tih leh chuan ka lo nui hak, a rum nghut a. Kan inhmuh lohna la rei loh em kha chuan min ngai nghal a maw ka ti a. Ka bula i awm lai reng pawh hian ka ngai che, chuan nang hian min ngai ve miah lo ni maw? a rawn ti a, ka ngai che lawm ka lo ti vat, a nui ro hawk. Ka sawi ve leh chauh min ngaihthui sawi a, hremna ka pe khawp ang che a rawn ti hmuk. Ka duh lo mai ka lawm e, chuan kal tawh rawh i tlai palh ange ka ti a. Min ngai vak lo tih ka hria e, min biak peih loh hmel emai ka dah tiin a dah hmak. Keimah te chuan ka nui kur kur ringawt. A awm dan kha a naupang chhia reuh lutuk. Khatiang mizia kha a nei tih reng reng ka hre lo. Dar 11 chu ri tawh a, beer min lo call hun chu ka nghak a, mahse a la reh vang vang mai bawk si. Ka mut chhuak lutuk chu ka ham leh bai bai thin. A hnu deuhah chuan ka insum thei tawh thlawt lo. Ka phone chu dahin ka mu ta a, ka phone ri vang chuan ka harh zuk. Beer a nih ringin ka en vat, mahse call ni lovin WhatsApp message zawk a lo ni. Chu pawh number hlang atangin beer a nih ka rin lutuk avang pawh ni mahna ka hnual nghal vek. Phur lem lo tak chuan message chu ka hawng a, mahse ka thil hmuh vang chuan ka thin a na vawng vawng mai. Beer chu thawmhnaw ha lo hian khawmah a mu a, chiang takin a nghawngah hmeichhe lipstick a lang kalh bawk. Ani hian min bum em ni? Min rawn biak hun ka lo nghak ve char char a, mahse ani chuan nuam a lo tawl mai mai a maw? Ka mittui chu ka biangah luang thla pap. Aih, ni lo. Ani hian min bum lo vang. Tu emaw thangkam pawh ni mai thei asin, ka ti a. Mahse ka na veng veng tho si. Biar phone ah chuan ka call a, mahse la thei lo. Thlalak chu ka melh ngawt ngawt a, a hnu deuhah chuan message pangngai hi lo lut leh a. Ani hi ka ta chauh a ni, lo inthiar fihlim vat ang che, ti ni. Tu ngei ni tih ka va thawn chu a sin ringawt a, mahse chhan letna ka dawng lo. Call ka tum a, mahse a tlang thei bawk si lo. Beidawng zet chuan khumah chuan ka thu a, Min phatsan em ni? tih chu ka inzawt nawn sek. Ka muhil thei tawh lo, khumah chuan ka thu tlei var thak a. Thlalak ka enchian leh deuh chuan beer room a ni tih ka hria a, ka ring ringawt tur a ni lo. Hma takah chuan ka insiam a, OP pawh nghak lo chuan hotel lam chu ka pan nghal a. Hotel chhungah chuan ka lut a, beer room lam chu ka pan a, ka lung hi a phu dup dup. Kawngkhar zawnah chuan dingin thawk ka la vak a, he room chhungah hian ka nat leh zualna tur thil ka hmu ang tih mawlh ka hlau. Ni lo, hmeichhia nen an awm dun lai lo hmu fuh ta ila engtin nge ka awm ang? Kawngkhar chu ka hawng them them a, engmah hmuh ka nei lo. A bedroom lam chu ka pan a, ka thil hmuh vang chuan ka ding chawt. Ngawi rengin ka ding a, enge tih ber tur ka hre lo. Ka mang vek a ni mai. Rosie chu beer mal chungah chuan a thu a, hnai takah an lo awm dun bawk. Ka bag ka thlauh chuan an rawn hawi rual thawt a, beer chu a meng buai nak. Rosie erawh a nui sak thung. Tunah chuan ka thil hmuh kha a dik ngei ni tih ka chiang tawh tak zet. Beer chuan a mal chunga hmeichhe awm mek chu a pawt thla nghal vat a, ka lam chu a rawn pan thuai bawk. Ka lo en reng. Boxer nen chauh a awm. Chuan a awmah chuan Rosie hnu hma a chuang kalh bawk. Chu chu hmuh hmaih thei a ni lo. Cherry, i thil hmuh ang hi engmah thleng lo, a ti a. Chhan mai nachang pawh ka hre lo. Ka lo en mawl tawp, ka na lutuk. Mittui ta leh tur chuang pawh ka awm lo. Ka che thei lo, ka khawng vek ni mai hian ka hria. Rosie chu ka va en a, thawmhnaw thelem tak nen chuan khumah chuan a thu a. A mitmengah chuan min hmusitna nasa tak ka hmu thei. Cherry, tiin min rawn khawi tum chuan ka lo tawlh sawn nghal dawr. Natna nen ka melh ngawt ngawt. Cherry, beidawn hmel zetin a ti a. Min rawn khawih leh mai a tum chuan, Min khawih hlek suh, ka ti tuar. Kha i kut bawlhhlawh tak khan min khawih reng reng suh. Engvangin nge hetiang hi ka chungai ti? ka ti a. Cherry. Ka thusawi ngaithla rawh aw, i ngaih ang kha engmah a thleng lo, a ti leh a. Engmaw thleng lo, ka mitin ka hmu chiang a, min bum tum hlek suang che, ka ti tuar a. Jess, thu dik chu hrilh mai rawh, engtik nia emaw chuan a la hre chhuak dawn tho tho alawm, Rosie chuan a ti a. A thil sawi avang chuan eng emaw tak chu an inkarah hian a thleng ngei tih a chiang zual sawt. Ngawi hmak rawh, chuan helai hmun atang hian chhuak rang rawh, a ti thawt. Ka lo phu zawk nghe nghe. Rosie chu khum atang chuan rawn tho chhuakin beer hnungah chuan a rawn ding a. Nizan thil thleng kha nang pawn i hre chiang a ni lawm ni? Chuan engmah thleng lo anga awm kha ngai lo. Hei engkim a hre vek tawh tho alawm, a ti leh a. Ka mittui chu ka hru hawl sawk sawk. Room atang chuan chhuah tumin kawngkhar lam chu ka pan a. Helai hmuna ka awm reng zawngin ka na lutuk hi ka insum thei lo mai ang tih ka hlau a ni. Cherry, ngaithla rawh aw, kal suh, ngen ngawl zet hian a ti a. Ai, helai hmunah hian rei lo te pawh ka awm thei tawh lo, min dang suh. In duh duh dan chuan in awm thei alawm, min rawn tibuai tawh ngai suang che, ka ti a, ka tlan chhuak nghal. Lift awmna lamah chuan ka tlan phei dawr dawr a. Rei loah beer chu rawn lang a, min ko mawlh mawlh bawk. Ka bula lo thlen hmain lift kawngka chu a inkhar hman hlauh. Ani kha ka hmu duh lo. Ka hmu reng anih chuan thaw chhamin ka thi thei mai ang. Lift a inhawn rual chuan ka chhuak a, hnathawk an la tam vak lo hlauh. Hotel pawn ka thlen chuan OP nen kan intawk hlawl a. Ngati nge Effie? a ti a. Garage ah chuan min pawt lut a, tumah an awm tak loh ah chuan ka tap chhuak hawk. Min phatsan a ni, ani khan min phatsan ka ti nawi nak. Eng thil ngei sawi a ti a, aw pi ani khan min bum a ni, rilru na zet chuan ka ti a, ka tap chhuak hlawp hlawp bawk. Aw pi chuan rang zetin min kuah nghal a, ka tah chhuak zual a reh hnu chuan ka inla hrang a. Aw pi, helai hmunah hian ka awm duh lo. Khawiah emaw intih thawven ka ngai a ni. Ka kal phawt mai ang, vawiin chu hna ka kal lo mai ang, ka ti a. Min hrethiam takin a bu nghat nghat. Engtin nge niang, hna hi ka chawl ngawt thei si lo a, min ngaihtuah hmel tak chuan a ti a. Keimah awm rih ka duh a, a pawi lo, ka ti a. Aw le, hna ban veleh ka lo kal kawi ang, chuan tap tawh suh aw. Tah i inhmeh lo ania, kha i hmelchhe vek. Min tihhlim tum tak chuan a ti a, mahse ka nui thei lo. Ka kal phawt mai ang, ngaihtuah ka ngai lo ania, ka ti a. Garage atang chuan kan inzui chhuak a, taxi chu la in kan tlan chhuak nghal a. Inah pawh haw lovin ka lungngaih changa ka kalna thinah chuan ka kal a, ngawi rengin ka thu a, tumah hmuh tur an awm lo. A khat tawkin ka mittui chu a luang leh ngiai ngiai thin a. Chah loh pawh tum ila ka thei dawn chuang lo tih ka hriat avang chuan hrukhul pawh ka tum chuang lo. Rei fe ka thu tawh, khua thim deuh lek lek tawh bawk. In lam pan chuan taxi chu ka hmang leh ta a. In ka thlen ve leh chuan inchhungah lutin kawngka chu a chhung lamah chuan ka kal a. Thutthlengah chuan zawi zetin ka thu. Vawiin ka hun hman dan leh ka thil tawn te chu ka ngaihtuah let a, ka na thar leh veng veng mai. Nimina Rosie bula a thusawi te vang khan ka ring em em a, min duh ve tak takah ka ngai a, ka mawl tak zet. Hotel a hnathawk te pawhin biarin min fiah mai mai an rin thu te kha an sawi nasa a, mahse hre lo der hmakin amah ka rin em avangin engah mah ka ngai ngai lo. Mahse an lo sawi dik ngei e. Kei hi mi mawl tak ka ni bawk. Anni pahnih khan tunah chuan min nuih sawh tawh ngawt ang. A hma aiin min hmusit sual sauh bawk ang a. Engtin nge min duh ve tak tak te kha ka lo rin zawk ni. Ani te chuan kei ai hmeichhe tha mu tam a, kei te chu a infiam nan mai mai bak min hnaih lovang tih lo hre tur ka ni zawk a. Ka mawl vang vek a ni. Engmah siam that thei ni tawh chuang si lo. Kawngka kik riah chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zawk a. Tunge a nih ka hriat lo vang chuan ka hawng lawk duh lo va. Mahse OPO ka hriat takah chuan rang takin kawngka chu ka hawng a. Min ngaihtuah hmel takin pawnah chuan a lo ding. OP ka hmuh chuan ka ta chhuak leh nghal et et a. Mahse tah ka tum tawh lo bur. Eng thil nge thleng a min han hrilh teh. Puih theihna che ka neih chuan i tan chuan eng pawh tih ka huam a nia, a ti a. Ka kut chu a chelh reng bawk. Ka thaw chhuak hak a, thil thlen dan zawng zawng chu ka hrilh a. Ka phone a thlalak ka dawn te chu ka entir a, a hnuah chuan a thinrim hmel khawp mai. Thlalak ka en nawn leh takah chuan ka thin chu a rawn inhnawh tup tup a, thawk chhuah chu a har lam mah a ni. Boss pawh chu a va mak ve, hetiang mi hi a nih ka ring lo sin, a ti ram hmarh. Ka mawl vang vek a ni. Hnathawk dang ho pawhin min fiam kual mai mai an rin thun sawi nasa a, mahse ka lo awih duh lo va. Hun rei lo tih ah thudik chu rawn lang chhuak leh ta sia, ka ti a ka nui lui ta sak bawk. I va hmuh chuan boss chuan engmah sawi a nei lo vem ni? a ti a. Nei e, mahse a thusawi kha ka awih lo. Ka mit ngeiin ka hmu a, chuvang chuan engmah sawi fiah leh tur chuang a awm tawh hleinem, ka ti tham chhal. Mahse a insawi fiahna tal chu ngaihthlak sak la tha ka ti, a rawn tih leh chuan, A, khami room atanga chhuah vat kha ka duh a, a hrim hrimin eng pawh lo sawi se ka awih mai theiin ka ring lo. A chhan chu ka mitin ka hmu chiang em a ni, ka ti leh a. Mahse, a tih lai mek chuan lo pawt chatin, Opi, i hrethiam lo nih kha. Kei chu engmah neih nei lo ka ni a, ani te chu Mizoram mai pawh ni lo, ram dang thlenga hmeichhe duh rawn a ni a, kei chuan ka phu lo alawm. A, sawi tawh lovang, ka ti zuih ral a. Awle, chuan intihhlim tum hram hram rawh, hetianga awm reng hi i inhmeh lo ania, a ti a. Ka lo nui sei. Opi chu chaw ei turin ka chawm a, a tirah chuan min hnial viau va. Mahse ka sawm luih tlat takah chuan min hnial duh ta lo. A chhungte bulah chuan chaw a lo ei tur thu chu a hrilh ta ngawt a, an lo phal khawp mai. Keimah chauh a awm ai chuan tihian ka bulah awm ve se ka pangngai deuh ang. Keimah ka awm chuan ka inngaihtuah leh ngawt ngawt ang a, keimah leh keimah bak ka inhrem dawn lo. OP bula awm chuan a hlim loh reng theih lo. Kei pawh chu ka hun tawn te theihnghilh thak khawpin ka nui a. Chaw te kan ei kham a, rei fe chu a awm leh a. Dariat rik dawn hnaihah chuan haw chu tum ta a, ka lo hnial bik lo. A scooty dahna thleng chu ka thlah a, a tlan liam hnuah ka inah chuan lutin khumah chuan ka mu nghal a. Jasper-a chu reh hmak. Engkim a chiang vek tawh niin ka hria. Ka ngaihtuahna ka kawm melh melh a. Kan chungchang pawh hnathawk hovin an hre vek ang a, min nuih zat rawn ang tih ka hria. Mahse hna tang ka bang ngawt thei bawk si lo. Ka tuar thei em em ang tih chuan ka infuih ru mawlh mawlh a. Ka inngaihtuah mawlh mawlh lai chuan ka phone chu a rawn ri a, ka en nak chuan Jasper a lo ni. La lo chuan ka ri chek hmak a, mahse a rawn ti nawn tlut tlut tho a. A hnuah phei chuan ka ningin ka phone chu ka switch off hmak a, rei vak loah chuan kawngka a rawn ri dat dat. Hawn tuma ka kal lai chuan Ori ka hriat avang chuan ka tawp chawt. Cherry, lo hawng la, inbiang aw. Engkim ka sawi fiah vek thei, i ngaih ang kha engmah thleng lo, a ti a. Ka mittui chu a hnai leh kuar tawh. Cherry, khawngaihin kawngka hi lo hawng rawh, hmuh che a biak che ka duh, a rawn ti leh sup. Kal bo rawh, ka hmu duh lo che, ka ti fak. Aih, ka insawi fiahna i ngaihthlak hma chu helai tang hian ka kalsawn dawn hauh lo. Tum ruh tih hriat zet chuan a rawn ti leh nghut a. I duh leh tikhan awm char char mah la pawi ka ti lo. Ka lo hawng dawn chuang lo, ka ti ve hmak. Khum lam pan chuan ka kal leh nghal daih. Ani pawh a thawm a reh hmak a, a kal ta nih a ka ngai a, ka thaw huai thei. Tunah tak hi chuan amah hmachhawn ka ngam lo. Ka chak lohna hi a hmah tih lan ka tum lo bur a ni tawp. Rei lo te chu ka lo muhil a ni ve mahna ka harh chuan khua lo eng ut tawh a. Nizan lamah khan ka muhil miah lo. Zing khawvar hnuah chuan ka lo muhil ve chiah nih kha. Ka mit chu ka ṭahna avangin a bui luk a, men a hrehawm lek lek hial mai. Jasper chu awm ka ring tawh lo, kawngka pawh hawng lo chuan bathroom ah chuan ka lut a, ka inbual nghal a. Khua lah chu a vawt ang reng bawk nen khur beuh beuhin bathroom atang chuan ka chhuak a. Eirawng te bawlin ka peih hnu chuan chaw ka ei a, hna kal peih lo viau mai la ka kal ngei ngai bawk si a, phur lo deuh chuan ka insiam. Hna kal tura ka inpeih fel hnu chuan OP chu ka call a, a lo kal dawn chiah thu a rawn sawi vang chuan kawngpui lamah nghah tum chuan kawngka chu ka hawng a, mahse ka mi hmuh vang chuan ka phu dawrh thei. A haw daih tawh ka ring kha nia, kawngka ka hawng tih a hria ni hmiang, muang changin a rawn hawi chhuak a. A hmel ka hmu chiang chu a chauh hmel hle. Cherry a rawn ti sup, a tho chhuak nghal bawk. Ngaihsak awm lo ang taka lang chung chuan kawngka chu ka kalh sawk sawk a. Kawngpui lamah chuan ka chho nghal dawr dawr a. Ka hnung lamah chuan min rawn zui ve zel tih ka hre thei. Opi chu ka lo nghak ran a, ka lo chhuak dawn chiah kha ti sia rin aiin a rei zek. Inbe lawk ang a ti sup, ka la tawng chuang lo. Ka banah rawn man a rang zetin thinthlak ka tum rual chuan a vuan nghet sawt. Eng thil ngei tih hi min thlah vat rawh miin min hmu ang ka ti a, Nope, ka thlah dawn hauh lo che, chuan min rawn zui rawh a ti a, a car lam pan chuan min kai phei dawr dawr a nih chu. Min thlah rawh tiin ka kut chu ka thing vak a, mahse a man nghet lutuk mah mah a ni. Miin min hmu ang tih ka hlau ve deuh tho si nen chuan ka tal na ngam lo. A car bul kan thlen chuan a ding deuh dat a, kawngkhar hawngah chuan Lut rawh a ti sup. Zak lo hi kan ti khawp a, khatianga ka chunga a chet hnuah a duh duah min ti a la tum ngam a nia. A teuh lo mai, i car ah hian ka chuang dawn hauh lo ka ti ram hmak. Cherry. Luhlul chhuah suh, engti kawng pawhin duh lo mahla kan inbiak a ngai, chuan kan inbe ngei bawk ang a ti leh nghut. A teuh lo, nang nena han sawi dun tur pakhat mah kan nei lo ka ti a, keiin ka nei thung alawm a ti hmuk, ka melh rawm rawm. A nui suk a, ka ngei tawk a tling leh nghal em em. Chutih lai tak chuan OP chu rawn thleng a, ka lawmzia chu pui tak a ni. Jasper-a nen kan lo indinchilh ran a hmuh chuan mak a tih hmel hle a. Kal vat ang tih leh OP scooty-a chuan ka tum chu min lo dang a, Eng ngei hriat a? ka ti hlar. Engmah chuan inbiak kan ngai ka ti ni lawm ni? a ti leh hmuk a, a dawh theihna in a tlin tawh thlawt lo ania nge. I thiannu hi chu lo va kalsan mai rawh, keiman ka rawn thlah dawn nia. OP melh ran chung chuan a ti bul hmuk a, a tawngkam hman bul lutuk avang chuan ka lo ner nang. OP chuan kei chu min rawn en leh te te in lu ka lo thing nak nak. Hna tana hun tep tawh tih chu i hria ang chu maw? a ti leh hmuk a. Anih chuan Effie ka kal mai dawn asin min rawn en pah chuan a ti a, ka lo bu nghut ringawt. Eng ang pawn OP ruala kal tum pawh ni la ka thei dawn chuang lo. A chhan chu ka bula ngawi ngula ding pa vang hian OP tlan liam lai chu ka thlir reng a, Lut rawh a ti sup. Ka thenawm nu tawng thei zet a lo chhuah takah chuan ka lut ta vat a. Ngawi rengin motor a khalh a, kei pawhin biak ka tum bik chuang lo. Hotel lam pan lovin kawng pakhat zawkah chuan a tlan ta daih a, hrethiam lo zetin ka melh. Ani pawh chuan min rawn melh ve in a nui suk. Car chu a ding dawt a, kan awmna lai chu ka hre mai lo. In lian zet pakhat hi lo awm a, car atanga chhuak vutin ka awmna lamah chuan a rawn kal a, ka lo melh kar ringawt. Kawngkhar chu rawn hawng a, ka la che eih lo thung. Cherry, rawn chhuak rawh, a ti sup. Rang zetin ka chhuak nghal a. Ka kutah chuan rawn manin in lam pan chuan min kalpui dawr dawr a. Min kaihna chu thinthlak ka tum a, ka thei lo nasa lutuk. A vuan nghet mah mah a ni. Inchhungah chuan kan lut a, enkawl uluk tih hriat hle. A fai em em a, thil chu a nihna hmun tur dik takah chuan a awm thlap a ni. Ka sawi thiam dan ber chuan a ropui thlawt a ni. Min thlah tawh rawh, ka ti a, a nui suk duh lek chauh a. Ka sawi hre lo mi, ka kut chu thlah vat rawh, ka ti leh hlar a. Muang changin a thlah a, a thlah fel rual rual chuan amah hlat thei tur chuan ka kalsawn nghal a, a rum deuh nghut. Eng atan mah ka ngai lo, ngawi ringin ka ding a, ani pawh chu tawng tum lo tih hriat takin ngawi ringin a ding run a. Minute thum vel chu chutianga kan din hnu chuan ka ning deuh tawh chu ka thaw chhuak hak. Engmah sawi tur i nei lo anih chuan engvanga helai hmuna min hruai ngei ni? I hriat ang khan hnathawh tur ka nei a, hun ka nei tam viau lo, ka ti chang fak. Cherry, nimina i thil rawn hmuh ang kha engmah thleng lo, a rawn tih sup chuan ka nui hak. Chu chu ka awi ring em ni? Ka mit ngeiin ka hmuh kha dawt a ni tih sawi tum hauh suh, ka ti chang leh fak a. Engtin nge khalai hmunah khan ka awm ka hre lo? Ni lo, ka kal lai pawh ka hre lo, a ti a. Chu i hriat loh laiin ka mi hmun kha i thleng ringawt tihna ni maw? Ka ti a, ngeiawm zetin ka nui bawk. Ka mawl tak zet, kei hian min lo biak hun nghakin ka lo awm a, nang lah chuan nuam i lo chen mai mai a nia, hmeichhe â tak ka ni, rilru na zet chuan ka ti chhuak a. Min ring rawh, khami hmunah khan ka thawhpui te nen kan inhmu a, engtin nge Rosie kha lo lan thut lah ka hre hek lo. Intur ka ina chuan engmah hriat mumal ka nei tawh lo a ni. Ka harh leh meuh chuan nangin min hmuh ang kha ni mai. Khawngaihin Cherry, min ring hram teh, a ti mawlh mawlh a. A mitah chuan ring tura min duhzia ka hmuhsak thei. Ka hrethiam lo, engtia awm tur nge ka hre lo, ka ti nawi nuaih. A thusawi kha dawt a nih ka ring hauh lo. Mahse rin mai harsa ka ti ni. Min rawn hnaih ruak a. Min ring tawp rawh. Khatiang thil kha vawi khat mah a thleng nawn tawh lovang tih ka tiam a che. Ka duh che. Ka duh che tih hian ka sawi mai mai lo tih ka mitmengah hian i hmu ang, a ti a. A sawi dik a ni. Ni e, ani hi ka ring tur a ni. Chapter 5 a tawp leh ta. Like leh comment kha min lo uar sak turin ka rawn sawm leh cheu a ni e.